thlain a chhungte kan ziak tu artia ralte wang keo he thu hi kum sangkha zakwa somriat le sangkha zakwa somko in kara thil thleng kha ani a amai ro chu engmo thila wangin veng le kho mingte atong tu ming le ni na hi soilan arem don lo wangin ngai thatu te hriat thiam na ka run dil ma sa ani e kapate u nau zinga anno pangber kapate thil mu le hriat ani a kan veng chunga hian chungko pakhat chungko hungve tak mai hi an oma van doi thak tak mai in an chung khat nu ber hi kan sarna na in atlak bok ve tatlat mai chutia nu ber dam lo ta chu an fa te an no pang ve bok si a pa ber tan po chuan alu hai thak ngei mai anat na la chuan dam lam a in zual lam apan zel mai bok si nen atopa chuan anat na tuar lovin aboral tange nge a heta aboral zana tang hian alom thilmak tak tak an hriat tak fo mai chu kapate hi tleirol kumsom paruk bor vel ani ve to a chutia mani thenom lokami thiom ta chu khor in riak tur chuan amut bu te siam ve in a in pulut ve ta a ti chuan zana po chuan tui takamu hilin zinglam dar thum bor vela chuan azun chuak lutuk awangin a harta hlol mai ma se khuate vo ema wangle menganom velo wangin a tho mai ngam lok lova chuta tap chak lama hian mai chema chem thaya mai han chemri omang hi a hreta tlat maya amut na tang chuan wadak chuak de tekin tunge mo lo tho ve to chu niang o ti in thingpui lum tumani te aringa ma se awa hoi phei chi mai chu thilmak takani nimin loka thlan mualama an vuiliam tak annu ngei mai kha tapa chuan lo thu in meiluma lo ai ani chu a hlauta em maya in luk hupin a khur ta zoi zoi mai khowar anga khlel viau ani ome ti chuan atuka chuan a in pu chuak ta ngal mak maya midang le kapute po in tinge in pu chhual le ngal mai ti in an zota ma se rei tak chu a chan dik tak hi a soi du lo a nuwa midangin an soi le danin in riak dang te po khan thil eng mo ton an lo nei ve deuh fur hlom ani ome midang soi then khat chu a nu zandanga a fa te mu hil lai hun danga te son kualin pa berbula chuan amu ve ta thin ani ome an mani ngei po hian an lo hriat ruk ve dewa wangin in riak po tlangwal tlom ngai an nei rei hle an ti kapate hi tlangwal tong tam lo le ngoi choi tak mai ni a dot phuah chop mai mai chu a soi karing hau lo Kawnpui dâi-ah thilmak kapa hi kan pian ma kumsangka zakwa somriat bor vela tanga teng lori khonwar tui petrol diesel phur zui a khal to ani a tum khat chu phailama tanga lot lain ser chipa an handa an ron hole lampang hi Kawnpui thlen ma deuh Kawnpui dai an ti hmuna khian thilmak veng reng tak hi an tong ve ni ome heng hun lai hian Kawnpui dai vel te po hi alango in alar em maya a thim chang reng ro pui bok si nen chutia an chuk le lam chu Kawnpui dai thlen ma deuh khian an motor chu tui thun angai awangin an ding ta a sirtu ten in lo hriat thiam lo takin manlai motor kha chu tunlai ang hian a changkang ve tok lova motor an tlan rei deuh hian alo sat em thin awangin radiatora tui thun chop angai thin chutia tui thun tura an chuak chu a thlang loka chuan tui luan na kor a oma tui choi tur chuan handyman chu chukin galon hi a kenga minit sompanga vel a thang hnu chuan hmeiche pakhat kordum lam ha le ke kortlon sen ha bitar chapal bun nen hian an rodin zui chhota hnek maya an ron thleng chu kha nulai zu chhar ni mo te lo ti in alo fiama handyman po chuan nia hei ka tui choina bula alo mu hi la ka zu thlen khan ron harin
thian nu engei ti in ka zota thing phur turin ka kala ka em ka ti bowa ati maya karon hruai chawni hi ti in handyman chuan a soita a ti chuan tuite chu an han thun zawa thian nu irun kal ve du em khonge in om reng renga ti in ka pa chuan a zota hmeichhia chuan khilai loka hian ti in a chhang maya an riru te chuan thingphur tur anga in soisi chu a in thuamna thawmhnaw nen chuan thingphur tura kal chu a in rem lo ero an ti hle ron chuang ve ro an ti chuan motora chuan a lut ve tamaya an ni po chuan ngai that lo na em engma an nei bik lem lo ma se an biak hian a tong thadu lo maya a rul tok chawa a chan mai baka motor kong khar lam chu a hoi reng mai chu an ngei ero a thawak lem lo an tlan chho zel hnu chuan hmeichhia chuan ta khan kalo chuka nge ati a khaw chhung po an lut si lova mak an ti dun hle mai ti chuan khaw chhung kan lut trepa lom an ti po chuan a du lo na sangang mai chutia a du tak si lova chuan motor an ti dinga a chuk ta ni a kal thana lai an en chuan mi hring kal theina tur ni po hian a lang lo kham kowa aliam thlani mai hian an hria ni chu vele mi hring nui thawm hi thanglam a chukna tang chuan a ron ri chuak ta chiam maya mak an ti in an hlau ve hle ani ome thil mak tak chu ani ve ani Lungdawh lui huai ziak tu artia ralte wangkeu Lungdawh lui huai ti hi atak be chana ka ziani a dot phuah chop mai ro ani lo ti ka soi masadu ani he lui hi lui lian vak ani lova Mizoram mar lama ani a lungkhok rok tak te atama wangin a hmingpo Lungdawh lui ti ani tareng ani kumsa ka zakwa somruk panga zoramin buaina kan ma chhun ma deuh kha ani a kan thawma lamte kan zo to wangin in lama ti tur poimo engma ka nei lo wangin tum khat chu he luya hian ka thian pa an ruanen in rot phur chopin kalkan rel thu ve ta a ka thian pa an ruanen hian no pan te da tanga in komle u nawang maya in entrin kan ni a in ti thiam lo chang le in hau chang ero kan nei nga ve hle a ma se thian donin hau le in sual ti hi chu anin kom ngai du nga ye ti hi ataka thleng ani ti ka hriat chian pha hle chu ti ni lo se ka thian pa nen hian tun thleng hian kan in bele to lo mai thai ani ole ka thil soi tuma lu tran ngal mol mai la ti chuan luilama kan ken tur man ruate kan han ti fela chak ai cho cha tur vaimim ro hui thahnem tak nen chu lui lampan chuan kan thian pa nen chuan kan kalta a lui kan thleng chu nuam kan ti in midang kal ve anom ngai zen lo wangin a lui po chu a lo thiang hlim khop mai lui kan thlen hian chonudar thum vel hari to a ala ma deu wangin a lui fan pa in kan chak ai chu cha chu kan chi thla zela chak ai cho cha kan ken hnem deu wangin kan chi thuyang reng hle kan chi na pianga khan chak ai lo om ta ni se kan man seng thel lo mai thai ani ti chuan kan du tok kan chi hnu chuan thlam pakhat hi kan hmuwa khuwa nga thimpa in chu thlama chuan kan chol ta a thil enge mo soi dunin ka thian pa chuan he luin huai na ya an soi thin thu le midang in an thil ton te chu soin kei chuan aru ka kalo hriat lok sa ve deu wangin a thil soi chu a hun lo ka tiril ru hle mai ma se lo ena ero ka en du vak lem lova ka thian pa hi lulul ve tak mai le lo nei lo kan tiang chi hi ani a chu ero ka thlamwan pui ve ang reng hle ti chuan khuwa te aron tlaya kan chopai te chu kan han ei zo chuan khuwa a thim don chu ani tamaya
mai chherte kan han siama lui lam chu kan zo chho dun ta a mi kal zen lo na ania wangin rin ain chak ai po chu alo tamin nuam kan ti hle mai ma se thok le khata kan chak lama tang hian tu emo hian lung thil hian aron vom vak maya kan phudun chiang hle kan hoi chho rual dun nga la ka thian pa chuan tunge ni awachi lo ve min vom fu dona lom le ti in ain ro sat khur maya ke ro ngoi rengin kalo om thom dang eng ma ha om lo wangin kan chak ai man chu kan chhun zom le tamaya kan kal zel lai chuan lungchunga hian niak mi hring niak ngei mai hi la hu dap mai tharlam taksi hi kan hmu a tuma dang kal ve oma kan hriat lo wangin mak kan ti dun hle mai ma se ngai that do tur em ero kan hrelowa kan om phung chu adang lam te chiam lo lui chu kan zo chho zela chak ai po chu atamin kan man seng lo ani ma zok nuam kan ti dun em wangin kan thil hriat te chu kan lo thei hil zo le ma to zok ani de uber mai ma se thok le khata kamai cher ken lai chu chem hlum tu omang mai hian aron thi ta muk maya mak kan ti in athim cha ro pui mai bok si nen kan chi ai man teu hle ka thian pa chuan nol ron phorin kan chi kai le ngal vata ma se mak kan ti in kan thil ton chuan kan ngai ati thalo dun hle maya kan thil ton awang chuan kan chak ai cho cha po chu kan hrut kim lo pha hle ma se tlangwala pumpa mai khopa hole mai ro kan tum lo dun na samai ka thian pa chuan khonge mai cher kha kalo keng ve to nge nangin ma han hruai ve to thungte han man ve to thungte ti in mai cher chu min lak sakta a kein chak ai chu kaman ve thunga reipo ani lo tia chuan kan chak lama tang hian mai chenui ri hi kan hredun ta a mak kan ti in tu nang huna hi chuan khoi hmuna ma mai chian om don lo ti kan hriat chian dun em awangin kan hlau ve ta hle mai ka thian pa chuan fiang ati tak ka da wangin kei chuan phur lo deuh chung chuan ka zui ve ta zela tlan chiat dero ka lo in ring hle ti chuan kan sir lama hian mai chian ni om tak korvar ha hian min lo thlir reng chu ni in kan han hmu thut chu kan phudun chiang hle mai kei phei chu ka au chuak thot hial ani ka thian pa chuan tu ngei ni a heta hian ngei ti in awa ma se chu nuai ro chuan kan au na po chu hriang po in alang lem lo chaklam hi a hoi tlata ka thian pa chuan lunga vom tumin tu ngei ni eng wangin nge min ti buai an ti chuan chu nu chu ron hoi tha in asam sei tak thur bum mai kar atang chuan amit sen ru mai hian min ron mel takul maya kan hlau dun hle mai chuta min ron kokin ho nga ro in holo chuan in thiang hi aron ti tamaya mak kan ti in kan hlau dun hle anui khek ngal ta tuar maya kan en reng lai chuan kia kal ni mi si lo hian atol del mai hian ka hria kan lam hi aron pana ma se aron thlen ma chuan boruaka atham ral ta dei ani yang chu abo ta dei maya mak kan ti dun hle ka thian pa po chuan a hlau ve deuh ta aniang chu chak ai chu man to lo mayang ho vat te ang thil thalo zok te kan ton ma in atia wangin keipo chuan niali kholo chuan ka thian pa thu chu zomin man mo takin lui chu kan kal ta mok poka kan chak le sir vela tang chuan chu mai chia chuan a changin min nuya a chang le a trap tawak mai boka kan hlau dun hle mai kan hnung lama la chuan min zui tu hi anom ti hriat takin tuyan la ron dai chho buan mai bok si nen kan han hoi let la in tuma mu kan nei bok si lo kan hun ton te hrep chuan min ti ral muang lo hle van ar si te chu lang war ma se ro sur turang mai hian khopui ri la ari dur mai bok si nen kan in kal chak siak hi ani ringot man mo bok si nen kan chak ai man sa te chu nok sak hi kan ti to mai khopa
kan kal thui to deuh boka ti in kan ha em awang chuan ka thian pa chuan chol a rot ta a keipo chuan ka ha em awangin ni e ti in kan chola zial te kan han zuwa thawm po chu a re deuh ta kan hriat awangin kan awm po a nuam deuh ta ani ang chu kan thil ton te chu kan han soi dun le hnu a ma se reipo kan thut ma chuan kan thlang lama tang chuan kha mai chetri bayom lutuk mai khan min lo zui reng chu ni in min ron pan chawa ka thian pa nen chuan inti pau khau dunin kan tlan che to turani bik lo tuna chuan heile chen atlom zoka kan tanga ani ni kan ni ve to turani ti in kan lo ngak ve ta top maya ma se dik tak chuan kan hlau dun hle engtin nge min ti ang enge kan chunga thleng tur ti ero kan ngai tu ngam hlol lo ti chuan min ron hnai zela kan bula ron thlen ma hlam nga vela chuan dingin a hmelero a thim em awangin mu har hle maya ma se mai bor velero thisen hian a bul ani ti chu a hriat thei chutia adin reng lai chuan a ip te tang chuan thil engemaw hi a phora a ita chu chuapa kei chuan chak ai hel ni mai hian ka hria ka thian pa chuan kan be chinang o ti in tu ngei ni a mi hring ni em engwangin nge min ron ti buai I suan mingin min kalbo san ro ke ni po kan ho ngal don ati chuan rum taka min ron mel chung hian engwangin nge ka lui ho la ya in ron kal ka choi tur min lak saka ka tui tan lai min ti bol lo sak boka in chunga hian kalom lo hle mai ka fa te an om lo lawa om se chuan tuna hian nungdamin chuak to kher lawang aron ti tamaya a ola chu mi pathum vel owang mai hian a treng chhur mai bok si nen kan hlau dun kher mai kei chuan ani mo kan no hrelo ni e hei idu chuan kan chak ai man sa zong zong hi kan hon lawang in chawni chuan kan pelet le vekang cheu ti in kan chak ai ip chu alama kan the thata a chu vele thli hi ron tho sung sungin khoilama tangin nge aron rik ber po hriat thei silo hian an ron kuk ta sup maya chutia boruak danglam tak in thlak thut kara chuan thilrim chhilu tuk hi ron namin ka thian pa an ruwa phei chu awak tuar hialani kan en reng lai chuan abude hut huta le lam hoin luimong lam chu apan thale ta a kan chak ai ip po chu ala ta chuang lo keini la chuan kan hlau em awangin kan ju char le tabik chuang lova ti chuan man hmo vak to lovin thlam lam kan pan ta a hetia kan kal lai thlam lam kan pan lai po hian a kha tokin kuk thawm hi ari de urenga kan hnung lama mi hring ron kal thawm hriat tur a awm reng bok ma se a hma ang em chuan kan hlau tabik lo ni in kan hria thlam kan han thleng chu kan chak ai ip mai chebula keima nge in ka the thlak nge mai kha thlam chunga chuan alo om reng mai ni chu mak kan ti dun hle mai ka thian pa chuan kan hon don nge kan kal san zok don ati chuan kei chuan kan hon turani kan pe ya adu lova baka kan man sa ni ya min chu pui theina dan an nei bik lo kan hon nge turani ka ti chuan ka thian pa po chuan ni e adikalom ti in thlama chol khomwang rei talo chuan kan ho ta ngal wang ani hemi tum hian ka thian pa an ruwa lawa nei loimo ka lo ti thin kha ram palai lenga chuan eng ola lo ni big lo zia te le avau pung chau kha alo na ti ka hriat pha nge ole chiar tu le ngai thatu zong te in chunga kalome mema chuti rualin tunai khovel hrileng hlawm tak covid-19 awanga pon chualo tur ti mi thiam ten min ngin lom na awang le thoi mai kan himna ni zoka wangin tuma pon chualo hramang o I then om I len lu fo thinna te khan tundin huna chuan in lenga tan min du lem lo ti hi kan in hre theu don nia iram le nam ven himnan I na omro